Mizo Wanted Mi bum hmang, mipuite fimkhur tura ngenna, Mildi Lalhriatpui Chhangte, Lalngawi, FB name, Lalngawi Chhangte, Instagram, Mildi Chhangte 03, A pa Si Roliana let, a nu Lalmalsawmi Sawmte-i, House number, G64 B, Chawngbawla Section, Zarkawt, Aizawl, Mizoram hian sumdawnna intihṭawmna tur kawhhmuhin mi hrang hrang hnen aṭangin pawisa a dawng a, mi tam tak bumin tunah hian a bi bo mek a, a phone a switch off avangin a awmna hi hriat a ni lo a. Mildi Lalhriatpui hi a pasal nen inṭhen hnuah a nu bulah Zarkawt vengah an awm ṭhin a, tunah hian an inah a awm tawh lo a, A chenpui a nu leh a nuṭapa ten a awmna kan hre lo an ti bawk si a, mitinte a lakah fimkhur turin kan chah e. Mildi Lalhriatpui hian a fate ber kum khat leh a chanve mi vel chu a chhuahpui a ni. Amah hi tawngkam thiam. Pathian hminga dawt sawi char char thei chi a ni a, Aizawl Police Station-ah pawh case kal lai pali ngawt nei mek a ni. Group hrang hrangah milo forward sak theih chuan kan lawm hle ang. Zalen October ni 22 kum 2023, Mizoramah kum 20 atanga kum 2023 chhungin mihringa sumdawnna, human trafficking, thubuai number of case 35 ziah luh tawh niin a tuartu mi 95 an awm a. Thubuai chhui kawngah hian Mizoram Police te an thawk tha hle tih data atangin a lang. Home Department in Achievement Report kum 28 atanga 2023 tunhnaia a tihchhuah a tarlan a nih danin kum 20 atanga kumin thlenga mihringa sumdawhna thubuai ziah luh tam ber kum chu kum 2019 niin thubuai pasarih ziah luhah a tuartu mi 54 an awm a, a bul tumtu man mi sawm an awm. Kum 20 atanga kumin thlenga mihringa sumdawhna thubuai ziah luh 35 ah hian a chhuitu Police lamin Charge sheet thehluh 31 an nei tawh a, thubuai pali dang chu chhui mek a la ni. Police chhinchhiahna atanga a lan danin Mizoramah mihringa sumdawhna thubuai ziah luh a thlahniam a, kum 2020 atanga kumin 2023 chhungin thubuai ziah luh pahnih chauh a awmin a tuartu mi pakhat a awm a, a bul tumtu man erawh mi pali an awm a. Heng thubuai pahnihah hian Police ten charge sheet an theh lut ve ve tawh. Kum 20 atanga thubuai ziah luh zawng zawngah hian a bul tumtu man mi 64 zet an awm a. Data atanga a lan danin he thubuai chhui kawngah hian Mizoram Police te an thawk tha hle tih a lang. Kum 20 atangin thubuai ziah luh a awm tan. Kum 2019 thubuai ziah luh a tuartu leh a bul tumtu man an tam ber. Tun hnai kum li chhungin thubuai ziah luh a thlahniam. Thubuai 35 ziah luh tawhah charge sheet 31 theh luh a ni tawh. November ni sarih kum 2023 a mla inthlan lo awm tura candidate ten affidavit an theh luh atanga a lan danin Champhai North biala zpm candidate H Ginzela a hausa ber. Affidavit theh luh atanga a lan danin H Ginzela hian Khawichet thet, movable asset, pawisa, lirthei, thlereuh leh a dang cheng veibel chhe 60 hu a nei a. Khawichet thei loh, immovable asset, ram, in leh a dangte cheng veibel chhe 18 hu neiin A belhkhawm chu a belhkhawm chu chiang vaibel chi 35 leh nawi thum leh sing thum a ni. Pahnihna chu Siha biala bjp ticket a ding tur Doctor K Beichuanin Movable Asset cheng nawi 61 leh sing ruk hu neiin Immovable Asset cheng vaibel chi 31 hu neiin a belhkhawm chu a belhkhawm chu chiang vaibel chi 32 nawi khat leh sing khat a ni. Pathumna chu Tuichang biala zpm candidate chhuanawm aniin Movable Asset cheng vaibel chhe ruk leh nuai khat leh singli hu leh Immovable Asset cheng vaibel chhe 22 leh nuai ruk hu a belh khawmin cheng vaibel chhe 29 sing thum vel a nei. Doctor K Beichua chu Immovable Asset ngah ber niin H Ginzala chu Movable Asset ngah ber a ni thung. Palina, Hachhek biala mnf ticket a ding tur Robert Romawi Rawite, Movable, Vaibel chhe sarih leh nuai khat sing kua, Immovable, Vaibel chhe 18 leh sing li. A vaia belhkhawm, cheng vaibel chhe 25, nuai hnih leh sing thum. Pangana, Tawi biala mnf ticket a ding tur Lalrin eng a sai lo, Movable, Vaibel chhe li leh nuai sarih, Immovable, Vaibel chhe 13 leh sing khat. A vaia belhkhawm, cheng vaibel chhe 17, nuai sarih leh sing li. Pasarihna, Aizawl South Two biala INC ticket-a ding tur Doctor Lalmalsawma, Movable, vaibel thi 14 leh singli, Immovable, cheng nuai 95, a vai belhkhawm, vaibel thi 15 leh singli. Pariatna, Aizawl South Two biala zpm ticket-a ding tur Lalchhuanthanga, Movable, nuai 31 leh cheng singriat leh 30, Immovable, cheng vaibel thi 11 leh nuai nga. A vai belhkhawm. Cheng vaibelchhe 11 leh nuai 81. Pakuana, Lungthlai West biala INC ticket a ding tur si Ngunlian chunga Movable cheng vaibelchhe hnih leh nuai hnih leh singli, Immovable cheng vaibelchhe nga leh nuai riat leh singruk, a vai belhkhawm vaibelchhe riat leh nuai sawm. Sawmna, Aizawl North One biala INC ticket a ding tur Lalnunmawi Chuango, Movable cheng nuai 34, 10,000 leh 5,000. Immovable, cheng vaibelchhe sarih leh nuai ruk leh singriat, a vai belhkhawm cheng vaibelchhe riat leh 7000. October ni 23 kum 2023, inthlan hnuhnung ber kum 2018 a zpm thlawp Independent a Valhlana tlinna bial Aizawl North One ah candidate pali an awm dawn a, bial ngaihnawm leh ngaihven hlawh pawl a tling ang. Troy biala mla term nga tling thei, a zawna Cabinet Minister term thum ni thei, R Lalzirliana dinna bial thar tur a nih avang te Congress Party in an sahuai neih zing a mi. Mizoram Chief Secretary hlui Lalnunmawi Chuango, IAS retired te bakah bialtu mla ni mek zpm palian zing a mi Valhlan te dinna tur a ni dawn a. An karah nula Mafeli hlawn deuh a awm dawn bawk. Mafeli hi Independent candidate ah ro ro chuan vote hmu tam pawl tak a lo ni tawh thin. Aizawl North One candidate te mimal hausakna affidavit an tarlan dan R Lalzirliana, mnf, khawichet theih movable asset pawisa lirthei hlereuh leh a dangte cheng nuai 70 hu a nei a. Khawichet theih loh immovable asset ram, in leh a dangte cheng vaibel chhiruk leh nuai 33 50 hu a nei. Lalnunmawi Chuango, INC, khawichet theih movable asset pawisa lirthei hlereuh leh a dangte cheng nuai 39 hu a nei a. Khawichet theih loh immovable asset ram, in leh dangte cheng vaibel chi sarih nuai 68 70 leh 7000 hu a nei. Valhlana, zpm, khawichet theih movable asset pawisa lirthei thlereuh leh dangte cheng nuai 89 hu a nei a. Khawichet theih loh movable asset ram, in leh dangte cheng vaibel chi hnih nuai 65 hu a nei. Lalruatfel Hlawndo, Independent, khawichet theih movable asset pawisa lirthei thlereuh leh a dangte cheng nuai khat 2000 leh 5000 hu a nei a. Khawichet theih loh immovable asset ram, in leh a dangte ama hmingin a nei lo. Aizawl East Two candidate te hausak dan Minister lar Robert Romawia bial chhuahsan Aizawl East Two ah candidate panga an awm a, chung zinga pahnih te chu hmeichhia an nei. Aizawl veng leili leh veng hlun tak an nih avangin bial ngaihven hlawh pawl tak an tling ang. Aizawl East Two candidate te mimal hausak dan Lalhmachhuani, Mimi, Independent, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei tlereuh leh a dangte cheng 10,000 hu a nei a. Khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dang ama hmingin a nei lo. B Lalawmpuii, mnf, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei tlereuh leh a dangte cheng nuai 47 200 leh 2000 hu a nei a. Khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dangte cheng vaibel chi thum nuai 60 hu a nei. PC Lalhmingthanga, INC, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dangte cheng nuai 12 60 leh 40 hu a nei a. Khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh dang ama hmingin a nei lo. B Lalchhanzova, zpm, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dangte cheng nuai 74 20 70 a nei a. Khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh dangte cheng nuai 165 hu a nei. Rothawma, Independent, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dangte cheng nuai thum 50 leh 8000 a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh dangte ama hmingin a nei lo. Ka channel te min lo subscribe a, min lo insak thin avangin lawmthu ka sawi a, min lo subscribe a, min lo insak zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.